Thà lấy này tê hi ăn chắc em à chu wangin thà lấy ti zia chu thà lấy luak ti tukani chung thà lấy này ho chu ăn chắc em à kan mi hring pui ve mai tha ni ma sela an thà lấy chua lai chuan sai tha tluka tha chak an puwa an chak zia chu mi hring ruang amin atlin rual lo khopin an chakani mi hring ten kan ni phung pa ngaya chuan mi chak ni chu thiro pui le ming than na thil chak om takani a mi tlan chak rit choi chak zuang sang zuang thui lungdeng thui ni te chu mi chung chuang ni na le international level a po mi ngai san ani a tha hlei nei te ro chuan mi pa ngai aya na sat taka an chak na chu chungnung hle ma se za thla le mol phu thla kan ti a mi nan hriang ti hlavin an thup tlat thung ani thei ni se mi pa ngai ang ni an du zok da ya chu chuan chan le wang thatak anei an chak na chu an ma ni ta englai po an kol reng an du hun huna an man thei ani lova an ma ni aram huai omin an ma ni kaltlangin an tha chak na chu an chua ani zok ani an tha hle chua lo lai chuan mi pa ngai ve mai tho an ni a ta thole thil ti kong danga po an dang lam chuang bik lo ma se an tha hle lo chua don tum chuan an ma ni ya in hriat lok na an neya midang ta hriat lo le mu lo turin ram hnuaya anin sa senga chuta chuan thingemo maute emo an va sual ta chiam thin ani chu an tan thil ti lo thei ani lova an taksa le ti rol alo puam liana an ban le hamal puite chu apuak ke angti lo om khopin aron ton mara an mit mu te po apong chuak pu thin ani an ti chutiang thingemo an va sual vak nu chuan an tha lei chuak chu are chau thina tin tui vota in chia po in are thei an ti bok atlang puin chutiang mi tha lei nei te chu an tha che ema an mel in mai chuan zaidam mel takin an langa miti thor an ti ang chi hi an ni lo tlang pui zoi de ngoi ang hian an lang du khop mai tin thil lei du lo chi an nei nuala voksa sangasa pardi purun sen le var borsaya bele lengma serte hi an hriat ngat chuan an ei du lo chutiang an ei chuan choble chilin an tha hlei alo chuak ngal mai du a chuan lam siamin kapumina ngei lo an ti tlat thin ani thil bak ang reng tak chu tha hlei nei te chuan an voi khat in huna po an tha hlei nei pui te chu an hrem ema an ma ni ang an ni ti in hriat khel angai lo tin mai chia te hi tha hlei nei an om ve hriat le soi a om ngai lova lo nei ve om ni ta se hriat lo thei ani arin om lo tha hlei nei mi pa ho po in an tha hlei nei chu mi hriat lavin an thup thlata ma se mi in tha hlei nei ani ti chu an rin hriat vek thova an in thup pil der thei chuang lo ani thingtlang lo nei ei zong vek an ni a thok lova chom tu tur tu ma an om chuang bik si lo voi khata ti vaka wal au lo theiang chi chu an that che arbom khai chiam du khop mai thlam sak lai te hian thlam dei turin waw mawan sat khom waka mi an hong re ta mo tia an mau put tur chu tel khata an tela an thapui mangin voi khata an pu vek du chok ani an ti chu thalei nei ho hi an thalei tha chu lai chu soi to angin mu an harem emaya mi mu lo lai le mi mu lo hun zong ngang an ni a ma se an chen an nu ma chu a nuwa mu tur a om fo maya chung chu tlem kan soi don ani chai khiang tlanga thalei nei chen an nu ma pakhat kan pu a chulaya chuan marmaram tura bazara chak khai enge molaya kan kal hong lam ani a chulai tlang dung chu bangladesh le marmaram in rina mau hun thingtlemin a tawpolna hmun lechar takani tlang dung chia kong chimle marko ka kong kalsira mau chu abul le zung nen pali le pathum vel tham kopa ne taka po phon noi na hi ani a abul chia chuan maupum nga vel hi pot phong lovin abul zairum thing lian taka chuan arwal her sop chuat hian a in ve chual maya chutiang thil chu kan la mu ve ngai lo wangin
sai padop nin leiti ani te po arin om rum mai an exercise lakna ni ve mo thingnel thluk le el tlia chiam te hi an chinga ma se sai hniak le hnu hma pakhat ma a om silo chema han sana hnu hma la a om der bok silo zan ria chum hun vela hmu kan ni a hma zane mo chumi jing lama mi emo ninge in a hnu hma thar dana tang chuan alang ani mi min hril le dan chuan thalei nei thil ti ani a salo pui tuikup pakhat chumi konga chuan akala a hun lai nen a in mil che e an ti ama chu thalei nei an ti ani paria lam deu ngolo tak ani a chai khiang tlang dunga thalei nei hnu hma en chuan chu tuikup pa chu a hmele pianzia nen chuan thilin hme lo tak ani a san zonga fit nga le a chan ve pel or tur pa ai ria lam zoi hmel nen ve tak hi ani a chulai hmuna chuan engpi tura kal nge ani te renga an khuwa salo puya tang chuan a hlaveu bok si a thalei nei che na hmuna tang chuan km khat zet tura hla a bom kho pakhat chai khiang khuwa in tam lo te hi a oma chuta tanga malam hlawak lo kong phei han kal le chuan thingdol pui lui panin kong chu abir thlangar ngara ram cheng chedeu ani wangin lawa nei ngai lo ngo thingle mau in chopol ram hnuai ani chu thingdol pui lui zuk thlen to chuan thal kholum hom lai po in thlan hi adai song maya ngo pui dur khup hnuai lui te lian ve deu dam thatak hi ani a kai thlang lam chu a lui cheve viawin an soi a vel hnai mi cheng ten sanga vuak ti ang reng hi an ti ve ngai lo wangin a lui phu to ka sanga po atam viau ani ang kan thian pa pukiawa hovin zletin bungin kai thlang deuh hi an voma kan kot hong seng lo an ti aba kan char sen lo po kan char zat ang chu ala omang an la ti le ngal tin chu lui kam salo pui kholam kam po chu ale lam ai ma in akong ala chho zok emoti tur ani a lo ta na an nei thin thlo ma ni a ni sala ka hlia tu a om ve si lo wangin akala hu phur om zok ma ni voi khat po pikhiang luya kan ram chhuwa tumin zuk pui lian deuh le ngal pui kan ka pa kan phur zo tok thevin kan phur honga helai chowa kan kal lai hian alom kan kal ha to sia kan thian pathlenga chuan sibai kong hren hlai le khong zet mai hi a hrenga ka oma ka tho leng to lo ka kong hren hnuai lam le chunglama ka in thok choka chuti lo chuan thok ngai na om to lo ati peka ha thla ve takani tin atlang dung om dan hi amak viau maya tlang dung pakhata kho om boru ka in hnai te po atlang khan zela kal don chuan ale tam taka in hlat lei lai te a oma kan soi tak salo pui le chai khiang khuwa po hi tlang dung pakhata om a san zong in chen deuh reng borok mela chuan hnai te ani a apum pel hnai theiang bera tuna kan kong soi thingdol pui lui ruam kal tlang hian kong chu an siamani atlang dung zela kal tur chuan chu lui le a fin tu lui peng ten naran nei na chu latak mai ani chu tlang dunga chuan kong zal tak po in a siam thei nge yanga ma se a hlat lei dan chu nasa takani ang helui kam hi ram rem lo tama wangin lowa nei thei lo lai atama chu wang chuan alango dur viau mai Mizoram pia chim lama so chuan khochak lama kham khoi an ti mai khoi pui an ti bok chuan kham pu ka bu nei lovin ngo pui chunga thinglera hruizam nokkar thimla ya bu an nei thina ni pui lai chuan an takin zu an ngai ema an bu atanga nai le rem chang la ya lui tui tlan hi ni pui lai chuan an tam du khop mai he thingdol pui lui kam vela po hian khoi pui bu a om du khop maya keini po in kan la to nge a pui chu khoi wa pian dewa piang adung tan zonga trial khoi wa aya lian le taksa sei de uzok an ni a ti kol pal chuan mihring po an se hlum theya a hovin tam takin an se ron chiama thian howaram wa ke mo an se po in an mi se pa ngai chau kha an bitum tat bi ka an se ve lo te chuan mai chem khu in na cholin an lo waya
a in chan thei khop mai an ti khoi zu nei chi ho hi mi an se zu ka zang tan chi an ni deuh veka khoi pui po hi zu nei chi an ni wangin mi an se chuan an zang an tan thin ani tin an bu siam dan chu thingler sak tak tak lian vak lo rem chang la ya emo hui zang lian de wa emo tlar khat chau phek duain an siam oi thla a an bu han chara lai chu adang a in a cha lian luk pi ka chu an zu bom ani a a thlan hoi pan lai chu ano te omna ani thung khoi pui hian khoi bel le khoi chhun mu te angin kor nein bu an siam ve ngai lova tin khoi wa te khoi te angin an bu hi an lu akum hlun ve lo classical ni chuan an ro san da ya akum le a adang an siam le mai thin ani chulama chuan khoi bel khoi chin khop te nen hian an ti dan a in angani an ni po in bu an siam zo sau sawa an ro sana amal te in khoi emo anom sanga akum le a pakhat lekin bu siam atan le a no nei punga chung ko len takin anom le thin tin kan soi tui kuk pa kha salo pui tui kuk venga cheng ani a an khwate chuan thalei nei an lo ti thin reng ani nam sang te hi kho khata om ho ma se veng sang in anom thina chu tu ti tir ngai lova an ti ve dan thin reng ani dor le thu tak ani kan hret pui phave lova chu tui kuk pa chu bandor bana akal tomin longleng lian chi mon tam tak phur thei ang chi repair tura waw kama hnu chua an no tuma chu ti lai chu zuk nang fu in an au ho chuan a tha hlei a kai thowa palama hnuk tu te hrui dom lai chu a chu sak loka a hnuk tamaya a nei tu te du tok chin waw kam oi phanga chuan a hnuk chho zur zel maya bondu bus anti pon poisa lovin bandorban mok raza kot thleng rokin a hnuk chho anti chu chualong leng lian a hnuk chho lai chu mitam takin an hmuwa a chakan ti ema wangin sai padop lian nen in hrui po tir an tuma anin hnuna turin sai thing hnuna hrui zen lian hian an thlun zom po maya chu sai chuan a hrui po chu a du lova a mit tui a tla zung maya a om hmuna chet po che changam lovin amit tuet la zung reng mai sia a pu ten an fui ngel po in an hlo chama anin hnuk talo anti chu pa omram huai chu sai chuan a hmu thei vekanga lavin atangam lo ni ang anti ani chu thil chu East Pakistan hun lai ani a bandarbana police ho tu pa berin chakatilu tuka daka inti siakna tel turin a hruaya inti siakna hi an soi ve dan chuan in bazi antimaya chumi tumero chuan a hruai tu le ama an mual pho man thel ani ome in chai wrestling a an tel ve a khing pui tur la chu palian san thapui mai ani a atum pui tur ti kuk pa an hmu chuan a tham lo lu tuka a om te a chum khum vela ani tui kuk pa la mel en ngot chuan pata takte ani ba ka sa cheve tak ani si a tha hlei nei a chuak thei bok si lo a trap mai le ngala police ho tu lian pakhat chuan a ron hruai tu bandorban police OC chu a hawa enga tinge helai huna heti ang mi te i ron hruai fiam thu tho na huna ingayam ni i thil ti dan he diglo ke ni mai ni lovin police ho zong ti moi phona ani ti i hria em ti in a hawa nakina chuan tui kuk pa chu a tha hlei a ron chuaka a ban le mal pui a ron mara in be pe ve ta a ma chakna dang om ram huai tha le ram huai chu sayang khan chu vai pa chuan a hu ve thei si lova anin pan hna ya an hanin khoi noi ta mai chu le tui kuk patere te chuan a khing pui pa chu no sen piang him ai po a neb le zor ni om hrim hian an hrom beta leya an pai pop maya rang khatna a chan ve po anin be ma in ati hlum ta der mai si a midang chai le tur chuan ama tui kuk pa chuan adu to lo wangin a in hnuk tok ta a ma se sarkarin in chai na chuan midang pathum lati hlum le theina
chu tui kuk pa hne na chuan an peta ani an ti voi kat chu sun songa tangin salo pui khopanin kakala sun songa chuan kan tho puite puthang chuanga te pumal som kol ni ate hne na engemaw chen kalenga chuta tang chuan muang changin salo pui panin kakala a inkara chuan khopakhat thingdol te bom khua a awma chumi khodaya chuan thingsang tak pang koronga silai manager pakhat captain FI chungan a thukru nge nge a tu malak lovin atui ek ral to chu thingdol te khua chuan rewak lo ka chola ka cholna nu chuan thingpui sen ketli ung ang kher khorami innuam tok chau hi piala no khat tam hian min han thlida chuat thlang tuk verbula tho chung chuan kan inta a thingpui sena ro ro chuan tui takani henglai anga thingpui thlum le pol duanga intur omve ang hi ani velova atam berin anin chu thingpui sen hang ani a ai changkang bei sei tur a omlo piala number som pani trial hi kan kil ren maya lunga oi ve lia tho mai chuta tang chuan ka kal tumna salo pui khua chu kongchan ve a in a hnai hret to a sun song le salo puin kar kong hi kong hlun takani a sun song khua chu mun rem tak zol dewa ani bom khua chuan alian pol takani nge nge a omna hi a hniam de wangin salo pui khua tlang dung dewa ai chuan alum viawa kalkong po velam nak pek chhodeu eu ewa kalani a kong kal nuam pol tak khunglai konga ro ro chuan anita ve ang sun song le chevel khua te po in anthil sal tur le leidu zonga zira balmaram tura bazar an kalna kong ani a kong dang a omlo salo pui thendo na chuan kong chu tlang dung phei munrem taka hian akala chulaya chuan thlipuin alen thluk khiang thing lian tak hi kong kham zongin a oma kan mai rual ani lo wangin akaya turin chu thing le lama chuan leilon toy te ve ve an do kaya chu akala piangin kan thina munrem takani wangin chu thing tu chu akang lai omia lovin leya atubet thlapa tu ma in konga dal e mai ti in an tan mok si lo tin mun danga po kong dal taka thing tu a om thin po in kun chunga a hnuailu arim le an luta a chunga kana rem le an kana hel the ni le an hel ral thak mai ni an din hun le khosak dan ngai to in an tan thilom lo le mak ani hran lova nam sang ram thleng khata an om hova politics culture economics le social an sang lo em a malam hun lo thleng thei an thlir thui phak bok heklo keini mizoram kan ti dan lo ram the chung changa mati ama a hu hova ram the ang hi an ti ve ngai lova mani du na lai an wat maya chuan lo hal huna mun sang atangin kang mai ati chuaka hun lo kal le zel turatan thil thalo le poi takani an ngai to lem lo thingtlang lo na ya ei zong mi vek an ni thu kan hreto a aram zau zong le mihring chengzat chutin an rama bua in apika lowa nei tlak lo ram leng rei fu si atam mai a chan chu kumtin deuh thaw akan wang ani a hu hova lo nei thin ram le bolam bik zel nei thin ni se ram kang atlemanga chuan bule bala po hlok le ha dam na zok a thlen tur ani a chuti ang ni lovin mun karakik taka an du lai chung tinin an vat maya chu mai chu alani lo miria le tuiku kho phei chuan khosan kum thalnat kum te hian chome zon nan raman halwak maya ram sa le nung cha te mai hlai lo ram kang hlai lo anom si lova an himnan mun dai lam lui an ron pana an nin lui dunga lo tlan khalin uinen an lo beida thina ni tin tuna kan mizoramin pathar kan lakna NLP le MIP te hi kan kalpui dana thatlo vai chuan achunga kan soyang khian kan ram hi kan ti chele zualang ti a hlawm hle ani tun ma kan lo nei thin dan shifting cultivator kalsan nan ram kan in sima
mun tina lo le huan kan kera ram kang lo tura ma kan lak theu lo chuan kan ram zim te hi phul lenga kum rei lo te chungin kan chhuat the ni ti hi bom ram atangin example kan hmu to ni kan thunga ya lo let le toila chu milaya ka kal tum chuan kong kham zonga khiang thing luang om thin chu kong sira kong kham lo zongin lam khat ai hla a alo om to a alumalum son ni se adel pet japan hlote chu pesul om takani a nim hiam te te tlang sam le adang te chu choi khomin tunemo ne takin apai son ni ti arin theya azon son turin mihring ta ngai tha chuan alo bera zai tlem lovin a hnuai thing tuai danga a kham zonga engemaw zat rol tlangin azon thayanga chutiang ni turin mihring hnu hma emaw engma alang si lo chutiang chu chulai thilom dan chu ani a salo pui khwami te chuan an veng mong lam tuikuk venga om tuikuk pa thalei nei tia an lo hriat ro thin ti ni nge in an ringa atilai hmu le hria chu tuma an om anin soilo thung ani